ole ngai thatu te chibai le ve kule tun tuma chuan chaina rama cheng mei chino pang khawngaihthlak tak mai chan chin ngaihnawm em mai kalo chui do na ni man lai hian chaina chim lama kho pakhat ziling khuwa chuan mei chino pang fel le ngil nei em mai Leizu-i hi a uma Leizu-i chu a fel em mai ba ka chuan a hmel po a tha hle bawk ani Leizu-i chu anu le pa te na sataka an dam lo ve wang chuan Naupang te chau lani ma se ni tinin anu le pa te e tur te ngai twa chuan ram hnuaya akal chuak thina ram hnuaya chuan thera a hmu ang te chu lovin anu le pa te e tur chuan in lama a hon le thina ram hnuaya tui thiang fim tak mai te po chu anu le pa in atan chuan a choi ho thin bawk ani Leizu-i chuan anu le pa chu adwa tin a hmanga em maya a thei top chuan a en kol ve a chu sia in anu le pa po chu Leizu-i chunga chuan an lom hle a fanu fel le mo phurna hlen zo tak mai nu le pa hmanga em tu fanu an ne wang chuan an lom zia te Leizu-i nena chuan an choi ve fo thin ani chutia alak an lom zia te anu le pa ten a hnena an han choi chang te chuan Leizu-i chuan an mani duat le hmangai tak en kol chu a ti tur le amo phurna ve reng ani thu te an hnena chuan alo soi mai zela ama chu Naupang te chau lani ma se anu le pa te dam lo en kol chu phur ri danga angai reng lawa jingkar ma taka chuan thawin ram hnuai lama chuan anu le pa te tan theira te le e tur dang te a hmu ang te chu lakhom turin akal chuak le thin ani nileng aram hnuaya a hanwa kwal vel hnuwa chuan Leizu-i chuan theira te le e tur dang te anu le pa te e khop ngor chu a hmu ve le mai thina anu le pa te an lo ril jam manang ti lau em chungin theira te alo zo ve le chuan man hmo takin in lama a ho le wang thin ani amai ro chu ni khat chu nilenga awa kwal vel hnuwa po chuan theira pakhat te po lo tur a hmu zo ta reng lo maya chuwang chuan thing thei hmu kung hnuaya chuan lungai taka thu in a chap ta maya anu le pa te dana e tur engma a han hon thei lo tur chu siomati in alungai tak zet ani angai to na chuan anu le pa te chu lo langin anril jam to tur zia te angai to a chuwang chuan anu le pa dana e tur engma hon lawa in ho chu a she em maya engtin nge kati ta kang o kanu le pa te an dam lo mai ba ka ril jamin anu mek chu ni chi an tan e tur pakhat ma ka hon thei lawani chuan engtin nge an lo ta kang nilo e tur pakhat dal hon lo chuan ka hong thei lawani ati a ma se e tur chu khoyange a hmuang ti chu a hria bok si lawa wang chuan tingai na shilovin lungai le beidong takin a chap le tangot maya a chap ri chu thingkung alo om feri sawa anga chang mek chuan lo hria in alo leinat em maya Leizu-i chu chanpui nge adu ta a ti chuan thing thei hmu na te chu leya chuan azuk titla a ma che Leizu-i chuan alo hmu mai lawa chuwa ka lung che taka acha renga wang chuan abula thing thei hmu na lo tla po chu alo hmu reng lawani ti chuan chu sawa te reuh te mai chu leya chuan zuk tum thla in leya thing thei hmu na ati tlak te chu ama chuan a han chuk ta a sawa in thing thei hmu na le tla te a chuka hmu chuan Leizu-i po chuan pakhat chu la ve in a han e chin ve ta a arin ai da in alo tuya alo thum thur deuh suk maya chuwang chuan anu le pa te pon ane ve the nge be sein a basket chunga chuan thing thei hmu na tla te chu a char khom sok soka
anu le pa te an lo ril jam lu tuk to manang ti a hlau em awang chuan man mo em in in lampan chuan atlan hong ta ni amai ro chu Leizu-i anin a han thlen chuan kungka a alu ruwa chuan mang ang le lung che takin a chap ta zoi maya anu le pa chu an lo thi ve to mai hi alo ni a basket ken lai chu chuata chuan thlawin man mo takin anu le pa te mutna lampan chuan atlana anu le pa chu an lo thi ve to wang chuan chap chungin awlum ma se lo chang tur an lo om to chi lavani chu ta tang chuan me che Naupang laina tom tak mai Leizu-i chu an in tereu te maya chuan ama chawa a khosa ka alo ngai ta a anu le pa chu angai thei em a tu ma lai chin dang han pan tur po ane chuan lo awang chuan ama te chau chuan a om ve ta rek mai ani anu le pa ten an boral san awang chuan Leizu-i chuan a chang chuan mani in khongai na le van duai in ti chang te ani ve fo thina ma se chu in del be ti reng lovin ama chu ain ti har lui ve sham thina jap waya chuan ai tur te zong turin chau tak chung le ngui em chungin akal ve le nak thina nidanga kha chuan anu le pa te ai tur te zong turin phur takin ram hnuaya akal thin kha ani a tuna iro chuan in lama ama lo ngak tu tur tu ma anum to lo wang chuan in lama han ho po chu achak lo thin hle ni ni kha chu Leizu-i chu ram hnuaya thera te lo turin akal le ta a chonu lama chuan in lama ho chak lo em awang chuan thing thei mun ha kung ama poa a thut fo thin to na hnuaya chuan a thule ta a anu le pa te ngai chuan lung che takin a chap le tamaya abula chuan sawa te te mai kha lo om ve le in ani chuan Leizu-i chu lainat mel takin alo ena Leizu-i chu alaina tin a khongai hle ni ti aum dan chang chuan a shia hle ni chutia lung leng le lung che em a acha lai chuan Leizu-i chuan alam pana thom engemo ron chuak hi a sheta a han hoi chua chuan sakor chunga an lal alo thu chu a muta a lal chu a chau mel em maya o chau tak chung chuan khongai in tuimin pero u tui ka du ni tui ka mamo ta ka se ta ni alo ti mola Leizu-i chuan an lal meu ram hnuaya chau mel taka han mo chu makati in alo be se lo hle maya an lal chu a chan pui angai ni ti shethiamin alampan chuan atlan ngal fata lal chu a chau tung khong to em awang chuan sakor chunga chang chuan lo ta thlai in leya chuan ni khoshi lovin a zui ta ngalani lal chuan arang thi ang berin tui a invat angai ni ti Leizu-i chuan a shethiama chuwang chuan atana tui in tur lak sak turin man mo em in tui omna lam chu apan ngal fata reilo te a chuan lo tlan kir le ngalin lal chu tui chu a hanin tir ta a lal chu a tui lo hal to em awang chuan alo in khol maya ma che ala chau tong khong em awang chuan ala har chuak thei ri chuang lawani lal chu tuya in zo tir nuwa chuan Leizu-i chuan anin lama ho le phot chu atum ta a sakor chu bia in lal hi a har chua huna khongai in nautunga tui hi ilo in tir le don ania o tuna chuan ala chau em awangin ala har chuak thei ri lawani don hi alo har chua ve le khongai in nawa tui hi ilo in tir le don ania o ti in a han shil ve ringota ma che sakor chu ran mai ani wang chuan a thu choi chu a shedon lawani ti a han ngai tua chuak le a kawa han ho mai tak enga thinge sakor te thu ka shil chia mai ni ani hian engma a she om top si lawa ti in a han soi le no a ti chuan chumi nuwa chuan in lampanin a hong ta a
ma che mak deuh mai in sakawr chuan a thu chei chu a lo hre thiam ve ni in alanga Leizu-i anin lampana akal vele chuan a hnungah chuan a lo chui ve ngal vata Leizu-i anin chunga a luh thleng chuan a lo thlir chui ve reng ani ti chuan sakawr chu lal omna lampan chuan a kir le ta a chuta chuan lal po chu a lo har chuak ve to a abula nawa tui lo om chu a mo chuan a in le ta khol maya sakawr hna chuan helaya tui min lo nu chia tu hi tu nge ni ang o hriat ka va han du takem ama wangin ka lo har chua le the pha ta ni hi a hna chuan lom thu sui ka du ta ka zet ani tu nge ni isya em ti in a sakawr chu a han bia a sakawr chuan lal zo na chu chang ve ni om tak mai hian a lo shama lal chuan isya ni mo titi a hna chuan min hruai ti akal na te isya em ti in a han zot le a chuta chuan a sakawr chuan lo chang le in a lo sham ve le du ta ti chuan lal chu a sakawr chunga chuan a chuanga Leizu-i ti in lampan chuan an kal ta ni Leizu-i ti kong khar bul an thlen chuan sakawr chu a ding ta a lal chuan thilom zia chu a hre thiam ve maya ti chuan kong ka chu a han king ta chuti lai chuan Leizu-i chu anin chunga chuan anu le pa te mut thin a khuma chuan lo thu in lung che takin a lo chap le me ka anu le pa te an boral nuwa phe chuan anina chuan mi tu ma an lo kal ngai mi a lo wang chuan chutia an kong ka lo kik tu anom chu Leizu-i chuan mak a lo ti deuh hle maya zoi muangin kong ka chu hong turin akal ta a kong ka chu a han hon chuan kong ka bula chuan lal lo ding chu mu in mak ti in a phu deuh chuka lal ber nang mu kanina te engei lo ti ve tun eng ti tura lo kal nge ni ti in a lo zota lal chuan Leizu-i hna chuan nang ma hiam ni rap nuaya katana tui in tur min lo da sak tu kha ti in a lo zot let ve thunga Leizu-i chuan lal chu za taka lo en chungin o ni e keima ka ni e lal ber ti in a lo changa lal chuan o animu kalom hle mai nang hian min lo tran pui hlo lo ni lang chuan ram hnuaya khan ni khoshi lawa ri taka omin ka boral pha hian mai the ani chuan ka hne na changa lo man don pu be se mi alovin engti ngei om the chu ti in Leizu-i hna chuan a han soi le a Leizu-i chuan lal ber ka tran pui che kha ka ti tur ve reng ani lom ti in a lo changa lal chuan ole iti thalu tu ke chuan ke pu in loman pek che hi ka ti tur ani angin i hna loman pek ve nge che ka du ni inu le pa te han kau te in ina lal a lo kal ani ti hi i hril don ani a ati a chutia lalin a han soi ve le chuan Leizu-i chu a hmel a lo ngui ta em maya alungai hle ni ti han en mai po chuan a hria the ngal maya chu lal chuan mak ati dewa wang chuan Leizu-i hna chuan enga tinge ni khonge inu le pa te chu anoma ti in a han zot le a Leizu-i chu ngui taka lo hoi chuakin lal hna chuan kanu le pa te chu thlem te kal ta khan an boral tu ni lal ber chuan he ina hian keima chawing ka cheng ani ti in a choi ta a Leizu-i thu choi chuan lal ziling a ril ru chu a hne hle ni in alanga ani po chu a hmel chu a lo ngui ngala Leizu-i dara chuan a kut a han ngata Leizu-i hna chuan ka va han laina tak che em ma che lungai to reng chu o voina chang chuan mal takli khu har takai om angai to don lawani ka fa tan kalang che tuna chang chuan lal fanoi ini to don ti na ni chu ti in aron soi tamaya
chu a thu ria chuan Leizu-i chu a ti phu deuh zawka tun tuma thung chuan lawm awangin a biangah chuan mitui a lo luang ngiai ngiai a lal hnenah chuan chu kalo be chemi a hleinem ka va han lawm takin ka lawm lu tuki o lal ber ti in lawm thu a sei mol mola lal chuan nilo tuna chang chuan lal ber ti a min ko angai tu lawang ka pa ti in min ko to zok ru a lo ti a ti chuan fasha Naupang khawngaihthlak tak mai Leizu-i chu lal chuan lal in lama a hruai hawng ta a chuta rang chuan Leizu-i chu fasha Naupang ni tu lovin lal fanu mi zung zung ten an za le an ngai san run a lo ni ve ta ni hun te lo kal zelin kum engemaw zat a lo ve le nuwa chuan Leizu-i chu lal fanu hmel thatak mai a lo ni ta a ram in rel pawlna thil mai baka chuan thalka a thiam em mai boka a pa tan chuan fanu fel le chuan om tak mai a lo ni chho ta zel ani tuna chuan Leizu-i chu nula puitling pasal nei rual a lo ni ve ta a apa lal ziling a rem ti na le mal som sakna hnuaya chuan emperor ro pui le fel tak mai nen chuan anin nei ta a tuna chuan Leizu-i chu Empress Leizu-i lo ni tu in an nupa chuan zaina ram a lo ro pui zel na tura tan chuan an tho hlok hle bawk ani Empress lo ni tang hnuwa po chuan Leizu-i chuan thalka chu ala ban san chuang lawa ni khat pu chun hulama chuan thalka chu azir le ta a chia hlonula chuan lo fakin thiama ti chia te a lo shil mol mola Empress Leizu-i chuan chia hlonula hnena chuan nasa taka ka injir wang mai alum injir reng thin lawilang chuan ka thiam bi khau lawang ti in ngai hlom takin a lo changa chia hlonula hnena chuan a tui hal tu thu suin thingpui in tur lo lak sak turin angen ta a chia hlonula chuan ole pizza om thing thei mun ha nuaya chuan lo thu ha chola thingpui chu karon lak sak don che nia tia lo changin thingpui la tur chuan akal ta a nidanga po ati zia thinangin Empress Leizu-i chu thing thei mokung nuaya chuan a lo thu ha chol ta ni rei lo te a chuan chia hlonula chu thingpui chu choin aron kir ve le ngal wata Leizu-i hnena chuan thingpui chu a han pe ta a Leizu-i chuan thingpui chu lo lak wa in vo in khom dan chu nuam hle mai a han ti a thingpui chu in a han tum ve le chuan a chung lama tang chuan thilwar te reuh te mai hi aron tla a thingpui in tura tak chuan aron tla lut ta a Leizu-i chuan makti taka lo en chungin engthil nge moni le a han ti a thingpuia thil a lo tlak ta ka wang chuan chia hlonula chuan Leizu-i hnena chuan pizza adangin ka lo thlak sak le don chem ni ang a lo ti wata ma che Leizu-i chuan ngoi ru hetiang thil hi tun hma in kala hmungai lo reng kanen chiang deuh jok te ang a lo ti a mak ati em awang chuan chu thil chu thingpui atang chuan la chuakin ngun takin a han en deuh wanga akuta a han hme chin vel chuan a lo nemin a lo nel thep mai le ngala makati na chu a zwal tel tela ti chuan ni engina aron chunna zona chuan chu thil chu akuta chuan a han da ta a ni engin chiang taka aron chun nuwa phe chuan chu thilwar thiang hlim sar mai chu lo eng ser serin lazai ni om tak mai hi a lo lang ta a chu Leizu-i chuan a han pot china a lo chuak ta par maya chu makati em awang chuan chia hlonula chu kovin lazai chu lo pot turin a shil ta a engtia senge ani chu shiat a chak ani a thil mu chu Leizu-i chuan makati zwal tel tela chia hlonula a han potir chuan
chu la zai chu alo sei em mai bok nen amak tina chu azwal tel tela ama chu mi thil chik mi le thil sha chian du tak mai ani bok reng awang chuan chumi chungchang chu zir chian atum ta a ti chuan thingkung chi sang tam tak omna hmuna a han kal kwal vel nuwa chuan kokun pangang bom tam tak mai le alo tla teu mai chu a mu chuak ta ni Leizu-i chuan kokun tam tak mai chu charkho min anina chuan a hon ta a chung kokun te chu la a ka yin lamang chuan puan moi tak mai hi a siam chuak ta a athil mu chua thar chuan ati phur awang chuan chumi chungchang chu apasal ne na pu silve wat a chak to hle maya ma si apasal a silma chuan ama chuan kokun chungchang chu je lauti la jer chian le ri jok chu adua chu wang chuan apasal ne na a silma chuan kar engemaw za chu kokun chungchang chu ala zir le ta ri jok ani ti chuan Leizu-i chuan silk pangang chungchang chu kar engemaw zat a zer le nuwa chuan thil tam tak a hriat bel le ta a athil mu chua thar chu sum do na ta na pu a changkai hle do na ni ti te a hriat nuwa phe chuan a phur zwal tel tela ti chuan a pasal ne na chuan kalin silk pangang chungchanga athil mu chua chung te chu phur takin a han shil ve ta veka a pasal po chuan a thu soi chu alo ngai venin Leizu-i silk pangang atanga a siam chua puan nem le nel thap mai te chu alo khoi chin ve vela Leizu-i chuan a pasal ne na chuan soi chun zom le jelin silk pangang mang hian silk puan moi le nel thep mai hi tam tak kan siam chua kanga ti chuan kan ram chung mai ba ka ram danga te po thon chuakin sum don na lok le thatak ani nge don ani ti in phur takin a han soi le siama emperor chuan Leizu-i ne na chuan ole a thadon hle mai ani chuan du tak enge ti turin min du le ti in a han zota Leizu-i chuan silk pangang te chuan thing thei mu na chau anei thina wang chuan thing thei mu huan zau tak mai ama mo thu a zoi ta a ti chuan emperor chuan anupui a hmangai em Leizu-i chu thing thei mu huan zau em mai chu a peta a chuta chuan Leizu-i chuan na thok tu tur te tam tak la in chumi huan atang chuan silk puan tam tak mai an lo siam chuak thei ta ni ti chuan Leizu-i na tho chu alo thang lian zela a pasal po chuan a thlopin a tuipui em boka ti chuan an nupa a an tho dun na zara chuan chainaram chu silk puan siam chuak tu le khovel mun sanga thon chuak tu an lo ni ta a chainaram kho pakhat ziling khuwa a lo piang me Naupang je thei le khawngaihthlak tak mai Leizu-i atang chuan silk puan moi le denwam em mai chu lo chuakin chumi tang chuan chainaram po in poisa engemaw zat ram danga changin alak lu thei pha tabukani ole ngai thatu du takte in zawai chunga lom thu ka soi le tuna thon thu kan ngaithlak ta ka chang khan nu le pa mangai a that zia te nu le pa te duat le mangai taka engkol tu nu le pa te za thiam em te chuan khovela anom chung la hian pathian mal som na tam tak andung thin ani ole tuna chuan pathian thu doi te ilongai thlaliang u mathaya bung sarina chang chom panina thu hi kan chiarange chuti chuan thil engkim mi in chunga antia in du turanga piang chu mi chunga po ti vera u chu dan thu le zol nei te thu ani reng chi a kan chunga thleng turata na kan du lo chu midang te chunga po ti bik lavila midang te chunga that kan chua mi te chunga ngil nei na le mangai na kan lan tira ni chuan chu tiang chu keimani a po alo let vele thin do na ni chu tiang ani lawa midang te chunga ril ru thalo le ril ru khatak te kan put fawa
mi chunga thil thalo kan ti fo thin ani chuan kan nuna pu thil thalo kan du lo zawng tak te pu alo thleng ve le thin dawn ani.